thon thu kan ngai thalenga tuntruma kan thon thu ngei thlak tur hi chu tlemin aki dang deuh dawna a chan chu ei rotna ka neia he thon thu kan ngei thlak zawh vek nu a hen comment na atunge dik zawk ti hi mani ngei dan theuh hi ronda ula han soi tlang teu uti kha ka rotna ve ani chu tunruma kan thon thu ngei thlak tur hi Peter le doctor ti ania ngundawin ngai thlaila chuan a topa hen tunge kan tran zawk ti kha soi dia dia teng u mala hian Peter pakhat hi a oma mitna hri vein amit chu adel ta mak maya doctor a ron nu chuan hriat puitu tam tak ma doctorin amit del ati dam sak chuan poisa tam taka peanga ati dam theilo chuan engma pelowang tin inrem siam na an siam ta ni doctor chuan enkol hna chu a han tran ta a damdoi petura chu Peter ina vakala piang chuan Peter thil engemaw ber chu ala ho zia maya a topa chuan a top nan a vatlo le a damdoi po chu a pele a Peter chu alo dam fel meu chuan a ina chuan engma reng alo om to lova Peter chuan in chu a ruak vek ani ti han hmu chuan doctor roi man pek chu adu ta tlat lo maya petura ati po alo hnial tlat awang chuan chu doctor chu rorel tu hnena kalin Peter chu akhing ta a rorel na Peter ko ani chuan atang na hle maya chu Peter chu rorel tu hnena chuan he poisa min thing tu hian kanin rem siam dana soi kha adik nge yelom min ti dam thei chuan a hna tho man chu pek ka in tiam ngei renga ani po in min ti dam theilo chuan engma alak lo tur thu po a soi ngei ani tuna ka dam to thu min hrila ma se ke chuan a hma ain ka mi ta del zok ti ka soi du ni ka thu soi po hi di ka ni ti ka fia theyang ka mit a that lo lai kha chuan chiang taka ka hriat thei chu ka ina khan in chung bung ro le thil dang dang te a om ti ka hria tuna a soi ang chuan ka dam to a ma se ka ina chuan engwa ka mu thei hlei nem atia le kha zong kha nia tunge dik ta ang rorel tu lo ni ta ang la chu chu inge dan ka hredu khop mai kha zong kha ni e top ta